Kerosene ramhuai zawl tih dam chungchang atang hian kan zir ho dawn a ni. Pathian thu ka chhiar anga Daniela bungruk chang sawmna ka chhiar hmasa anga chim zawh chuan Marka bunga chang khatna hi ka chhiar ve leh ang. Daniela bungruk chang sawmna Tin, Daniela chuan thuziak chu hming ziak hnan a ni tih a hriat fe leh a inah a lut a, a pindana a tukverh te chu Jerusalem lam hawia hawn a ni a, a hmaa a tih dan ang bawkin ni khatah vawi thum a ṭhing ṭhi a, a ṭawngṭai a, a Pathian hnenah lawmthu a hrilh a. Marka bunga chang khatna Gerasin ramhuai zawl tih dam. Tin, dil ral Gerasin mite ram chu a lo thleng a, chang hnihna chhunzawm ang. Tin, lawng ata a chhuah hnu chuan mi pakhat ramhuai bawlhhlawh pai thlan atanga lo chhuakin a rawn tawk ta nghal a. Pathian hma kuanin i tawngtai ang. Lalpa, vawinia i hming avanga inpawl khawmna hun hmang thei tura hun tha min pekah hian lawmthu kan sawi a, i hming fakin awm rawh se. Nang lo ropui ber zel turin kan rawn sawm rual chein i thua kan inpawl khawmnaah hian nang kan hnenah thlarau thianghlim a lo tel a, min chhungkhat turin kan rawn sawm che a. Lalpa, nangmah zawk chu min hrilhfiahtu lo ni zel tur pawhin i ropuina atan zel i Fapa kan Lal Isua Krista hmingin engkim fa lawm chhui chung zelin kan lo dil e. Amen. Le Pathian thu nia Pathian chibai buk tih kha kan thupui tur atana kan innghahna a ni anga chutih rual chuanin Marka bunga atang hian kan tan dawn a ni. Chibai buk tih chu chibai buk naah hi chuan a buk tu hi a buk aiin a dinhmun a hniam zawk ti ta ila kan sawi sual awm lo e. Chutiang dinhmunah chuan chibai hi He ramhuai zawl hian Lal Isua Gerasin ram a lo luh khan ral khat atangin a hmu a, a tlan a, chibai a buk a ni. Chuvang chuanin a aiin a dah chung nung a, a aiin a dah sang a, chu mai piah lamah chuan a dinhmun a hniam zawk a ni tih a inhriatna avangin he ramhuai zawl hian Lal Isua a pan a ni. Heti lai hian min zirtir nia ka hriat chu keimahni thinlung leh rilru ngaihtuahna chhungril tak takah hi chuan that kan duh a, Lalpa kan pan thin a, chu mai piah lamah chuan chung ang dinhmuna kan din chuan Pathian pawh hian min lo lawm a, min lo kuangkuah a, Tin, min kaihruai thin a ni tih a lang niin ka hria. Chu tiang dinhmuna he ramhuai zawl hian Lal Isua a pan hian chuti laia lo che ve nghala chu that kan duh mek lai hian keimahni rawn thawk ve thin sual erawh chuan a nihna takah chuan rawn harin Lal Isua zawka hi Nang nen enge inzawlna kan neih Isu, Pathian chungnung bera Fapa, min nghaisa turin i lo kal em ni? Pathian hmingin khawngaih takin min nghaisa suh tiin Lal Isua hi a dil a ni. Chutiang ang chuan Lal Isua hnenah hian dilna a thlen a, tah chuan Ka han sawi duh lai taka chu Lal Isua hian chung ang amah ngaisatu awmte chu a hriat chian em zawk avangin tunge i hming a ti. Ramhuai hian a hming chu Nuaia a inti. Nuaia. Tam tak kan ni a inti a, Rom ho chuanin Legion an ti a, Rom sipaiah chuan chung mite chuan ti zawng hian sawi ta ila, ke a kal mite, sakawr chung chuang mite khatiang anga Rom sipai Kalphung ang hian ramhuai pawh hian a dinhmun hi rawn sawi ve in, thenkhat sawi danah chuan Heng Legion hi chuan hengah hi chuan Rom sipai mi 3000 atanga 6000 vel awm anga ngaih a ni tiin tarlan bawk a ni. Ka han sawi duhna lai taka chu ti hi zawng hian sawi ta ila, vawk hnenah khan Lal Isua phalna ah luh an dil a, hmanlai chuan engatinge chung ang rilru ramhuai pawh hianin vawk hnena luh a dil tih hian sawi ta ila, an hriatthiam dan chuan khawlaia vakvaia awm mai mai ai chuanin thingbul, lungbul eng emaw a awm hi ramhuai te pawh hian an duh zawk a ni tiin an ngaih dan leh an hriatthiam dan a ni. Chumi an hriatthiam dan ang tak chuan heti lai ramhuai te pawh hian a nihna takah chuan vawk hnenah hian luh an dil a, Lal Isuan an phal khan, an phalsak khan tlang atangin an tlan ta chiam a, tuiah an zuang lut a ni. Tizawng hian ka ngaihtuahna awm ta a, aw, vawk chhungah hian ramhuai engzat nge lut tih lai kha ka rilru awm a nih chu. Legion, Rom sipai te ho hi mi 6000 vel an nih chuan vawk tlanga awm chu 2000 an nia. Chu 2000 zelah chuanin mi Rom sipai 6000 kha an nih chuanin pahnih hmun thum paruk a ni a, 2000 hmun thum chu 6000 a ni. Vawk pakhat zelah hianin ka rin dan a nih chu. Bible-ah hian a inziak chiah lo nain chhui zauna a nih chu. Vawk pakhat zelah hian ramhuai pathum lut ang a tihna a nih chu. Chuvang chuan an tlan lo thei lo ti lai ka rilru chuan a awm a nih chu. Aw. Tah chuan. Tlang atang hian an tlan liam ta a, tui an zuang thla a, an thi. Chuan vawk neitu enkawltute chu khua an tlan lut a, ramhuai mana kha an lo kal ta khan khua miten thlana a ni kha puan sinin rilru pangngai puiin an hmu a, an hlau ti ni. Han ngaihtuah vang vang hian khaw mipuite khan khang Lal Isuan a tihdam kha an han hmuh khan an hlau, Lal Isua pawh an hnar zui a ni tiin bungah hian chhiar tur a awm a ni. Gerasin ramah khan a lut ta lo. Chu chu kan sawi duhna chhan chu ti zawng hian sawi ta ila, Gerasin mite chu Greek mite, Farisai ho, Gentile mite ho awmna a ni a. Chu Gentile mite ho awmna chu vawksa ei mite awmna a ni a. Ka rin danin kan ti leh teh ang. Vawk vulhtute hian in ei tur vawk kan vulh te kha Ramhuai a luh tir a, tunah chuanin ei tur in nei ta lo tiin an va zual ko pawh ni mai thei. Tah chuan Lal Isua kha an duh ta lo va, mahse Lal Isua hian a aiawh turin ramhuai mana hi a buatsaih tlat a ni chu mawle. Tah chuan kan sawi tel zel duh chu, chu ramhuai mana chu, Lal Isua kiangah awm a dil a, hmun hrang hrangah han en ila, ke bai a tihdam te, zeng a tihdam te, khang ho a tihdam te kha ama nihna puang chhuak lo turin Lal Isua hian a tih laiin he ramhuai manah erawh hi chu nang chu ka hnenah awm loin i inah leh I chhungte hnenah haw la, Pathianin thil ropui tak a tihsak che kha puang chhuak rawh tiin a hrilh zawk a nih chu mawle. A inang miah lo ti lai hi. Midangah chuan Lal Isua hian rawng a bawl zel theihna tur atanah te a nihna thuk sak hram hram tur a tih laiin hetah erawh hi chuan nang chuan Pathianin thil ropui tak a tihsak che kha Va puang chhuak rawh, va kal zel rawh tiin a hrilh a nih chu. Chuvang chuan Pathian rawngbawlna hi Pathianin keimahni chunga thil tih theihna in, damna in, hriselna in min thuam hian thenkhat chu ama kianga awm tura a tih lai ten thenkhat chu rawngbâwl nghal tura buatsaih ten awm. Vawiina lo kal khawm te kan ang lo mai thei chuti lai chuan buatsaih fan fan ngai te chutih rual chuanin kal chhuaka rawngbâwl nghal tur te pawh kan awm a nia. Hei hian a tarlang niin ka hria. Chutih rual chuan Pathian chibai buk hlawkna chu enge ti ta ila? Pathian chibai buk hlawkna chu kan nun hi tlawmna in bul min tan tir a, hi zero kha hero min siam ti ta ila ka sawi sual lo ang. Engvangin maw? He ramhuai bawlhhlawh ina a man pawh hian Pathian chibai a buk khan miten engah mah a an ngaih loh, mahni inah pawh awm hlei thei lo, thlanah awm a, ram lamah awm a, chutianga hun hman thin chu khua a luh tir a, chu mai piah lamah chuan rawng a bawl tir a, Dekapoli khua thlengin rawng bawl turin Pathianin a hruai nih chu. Chuvang chuan tlawmna atanga bul kan tanna reng reng hi a pawi lo, Lalpan a sang zawkah min hruaina tur atana kailawn kan neihna tur zawk a ni. Pahnihlehnah Pathian chibai buk hlawkna chu eng nge tih leh chuan damna thlen, damna thlen tlat. Ani pawh hian Pathian chibai a va buk a, a tibuaitu ramhuaite chuan ka rin danin kal an phal lo ang. Mahsela, Pathian a mamawhna hla taka a awm kha a duh chuan a biru thei ang. Mahsela, Lal Isua a pan tang tang a, tah chuan Lal Isua'n a lo tidam, puan in a lo tuam. Eng eng maw chu chu a awmzia tih chuan fapa tlan bo kha a pa hnena a hawn khan puan tha ber an chhin tir. Chu chu eng enge a awmzia tih chuan ama nihna angin pawm tihna a nih chu. A nihna angin he ramhuai bawlhhlawh pai pawh hi Lal Isua hian a pawm a, ama ta turin a pawm a, chu mai piah lamah chuan mi pangngai ni turin He ramhuai bawlhhlawh pai hi Pathianin a lo buatsaih nih chu. Chu chu a lantir zawka chu puan a sintir tlat a nih chu. Rilru pangngai te put tir a nih chu. Rilru pangngai kan put ve theihna tur hian Pathian chibai kan buk hian kan rilru lo danglam a, kan rilru lo zang a, chu mai piah lamah chuan mi kan rel lo a, tin kan thawveng thin, kan hahdam thin tihna a nih chu. Ti zawng hian sawi chhunzawm ang. Lalte pakhatna bungriat chang 48 leh li kuah khan tiin a inziak a. Solomona'n temple a hlan khan Lalpa, heti lam hawia an lo tawngtai chuan i awmna van atangin lo ngaithla la, an thu a cheng ang che, a ti. An thu ah che turin a ti. Daniela pawh kha bungruk chang sawmah khan sakei bak nei puka paih tura ruahmanna an siam a thian ten ani hi chu a Pathian chibai buk danah chauh lo chuan puhchhiat theihna kan nei lo vang tih khawpa mi fel a kha Pathian chibai buk thin a ni a, Pathian hnena tawngtai thin a ni a, Pathian hnenah nikhatah vawi thum ṭingṭiin Jerusalem lam hawi a Tawngtai thina kha an han hmuh khan Persia leh Media dan danglam thei lo hmanga hek a nih khan sakei bak nei pukah paih a ni. Tah chuan sakei bak nei pukah an han paih ta a, mahse enge lo thleng tih chuan Pathianin a vantirh ko a tir a, chu Pathianin a vantirh ko a tirh chu Engtin nge hna thawk? Sakei bak nei ka a ti chip a, Daniel-a seh theih lo turin hna thawk. Vawinia ti lai hmuna lo kal khawm te pawh hi thenkhat chu dam lo te thawk te pawh kan ni. Kan mamawh chu enge tih chuan Kan nanna te, kan harsatna te, chi hrang hrang miten min thlir dan te, min en dan te pawh a awm ang. Chung ang dinhmunah chuan ding mah ila, Pathian hian min thlak damlam ni a lo thlen chuan mi dangte mak tih kan hlawh a, mi dangten a thenkhat phei chuan min hlau ang. Mahse, Lalpa min hruaina tha ber. Lalpan min thlak danglamna hi a that zawk avangin tlawm angin lang mai la, Lalpa a inchawimawina chuan chawimawiin kan lo awm ve thin a. Pathianin Malsawmna-in min vur thin a ni. A pawimawh lai tak nia ka hriat chu Sakei bak nei ka ti chi pa che thei lo tura siamtu hian natna leh harsatna manganna kan nei te hian a nihna takah chuan chung natna leh harsatna manganna kan neih te che thei lo tura siamtu chu kan Pathian a nih vangin Pathian hnena kan tluk luh a, amah Pathian chibai kan buk hian Pathian zawkin min chawi chhuah a, hnehtu nuna min hruai luh hi Pathian project a ni. Chu chu engvai nge i sawi min tih chuan Johan bung sawm chang sawmah chuan ruk hmang chu ru tur leh ti hlum tur leh ti chhe tur lo chuan a lo kal lo a ti. Sualin a project a chu Pathian fate hi Pathian hmangaihna laka ta te, Pathian thatna kan awm te hi min tih hlum a, min tih chhiat a, chhe leh chuang awm lo tur khawp a min Sawi saka min tihchhiat a tum a nih laiin Lal Isuan, Kei zawng nun an neih nan, tam tak an neih nan lo kal ka ni, a inti. Chung ang dinhmuna kan dina hma kan sawn ve a, he khawvelah pawh thihnu piah lamah pawh nun kan neih theihna turin Pathian Chibai a thar a buk a, nun thar kan nei leh theihna turin Daniela chu sakei bak thei bak neina seh thei lo tura a siam ang khan Pathianin keimahni pawh hi kan manganna kan harsatna te ina nasa taka min tihchhiat a tum laia chung ang che thei lo tura Pathian hnen lakata Mi hrang ni lo a, Pathian nen zawka inzawm nun kan neih theihna turin haw u a tharin Pathian chibai i buk thar leng u hmiang tiin ka insawm a ni e. Lalpan a thu thianghlim kan sawi te, kan chhiar te, kan za tan mal min sawm sak rawh se.